Kua 76 ah Sawleng atangin Aizawlah Matric exam turin ka chhuk thla a, chutih lai chuan Chaltlang Corps ah hian kan awm a, Chaltlang Corps a kan awm laiin Matric kan exam ta a, chutih lai chuan Chaltlang Corps ah hian ben mumal a la awm vak lo va, amaherawhchu Pu PK Handik, Superintendent of Sericulture hi ben lam leh rimawi lam tui mi a nih avangin Chaltlang Corps te tan tawtawrawt hi an zin hian a lei thin a, phai lamah an kalin engemaw zat a lei a, chung atang chuan ben kan zir chho va, kan ham ta thin a. Chung laiah chuan ben hamtu then then te kan la hriat theih. Pu Rothuama chutih lai chuan Court Cadet Guardian te an ni a, tin Pu Rozika te, Pu Zorama, Pu Tlana te leh Pu Tlangval Tlanzava te, tin Pu Rongura te, Pu Ralzadanga chungte chu Chaltlang Corps-a ben ham hmasatu te an ni a, tin Tlangval Lalthan chhunga te. Amaherawh chu khang lai khan tih tak takna a la awm hlei thei lo a, hla pawh tui takin kan la rem thei lo va, zawi zawiin hma a lo sawn zel a. Pu Handika hian tawtawt a lei deuh zel a, tin amah do turin kawrin an lei belh bawk nen chutiang chuan kan han rem chho ta a. Tawtawrawt Chhandamna sipai pawlin rawngbawlna ki pakhata a ngaih pawimawh em em mai tawtawrawt kan nei miah lo kha ka pa Major Saibuanga ani hi ka nutei pasal a ni a, mahse ani kaihhruai hnuai hian kan awm avangin Ka pa kan tih ber a ni mai a, ani hianin Chaltlang kawr kawr puitling ve riang ruang tawtawrawt nei miah lova han awm mai hi chu a tha ka van ti lo e. Home dik ho hian in nei thei mai lawm ni, in lei thei mai lawm ni a ti a. A theih pawh kan thei mai thei sin lo sawi ho ila ka tia. Tin chumi tawtawrawt a ngaih pawimawhna em em ah chuan sap rama sap officer pakhat chanchin a sawi a, a hming a sawi kha ka hre ta lo a ni. Chu chuanin Kan Pathian sipai tho ru khua a var tan ta e tih kha tawtawrawt nen an ham vang vang mai a, tichuan sipai muthlu te an rawn tho leh a, an rawn harh a, kawr nung tak a lo ni ta a. Tawtawrawt hi Pathian fakna atana ham hian i hna ropui tak Pathian tan a thawk a, chhandamna sipai pawl rawngbawlah phei chuan i a peng pawimawh tak, hmun pawimawh tak a awh ve a ni. Chuvangin i han sawi ho ula in theih hram chuan in lei dawn nia a ti a, kan Home ho chuan kan han sawi ho ta a, kan thei ve ang a, i tum ang u kan ti a, cheng za sarih in tawtawrawt enge ni kha a kawn Trumpet, cornet, i a er sa thei ber a hi. Aw, cornet. I cornet pakhat i te kha silchar ah kan chah ta a, Hruaitluangi pa hian i a zin in a rawn lei a, i brass a siam pawh ni lo hei i aluminium aniang chu a var chi hi a rawn lei a, chu chu Chaltlang kawr a kan tawtawrawt neih hmasak ber a ni a. Aw bul tanna chu PK Hendika kha ani hi a ham thiam ber a nia, Arkap Khuma kha a rawn sawm chhuak a, Arkap Khuma nen hian Bena hian an lo tel dun a nia ni pahnih hian. Tichuan Pu Tlanliana khan tih mai a, Tlana kut bul si. Mahse kut vei lam hian tikhanin tawtawrawt hi rubber band in a rawn hum a tawn bet a, tikhanin a ham ve mai zel a ni a ni hian kut bul chungin ham thiam em em mai bawk sia. Chu chu Sangkhat Zakua 77 Ka hriat chian ber chu Pu Tlanmawia khan min ho a ni tih kha a ni mai a, a ni hun khan tun hma a hei tunah chuan Major te an lo ta Pu Saitluanga te, Tin Mual an liam tawh a, Pu Vanlalsiama te ho khang ho lo ham chul tawh tawtawrawt kan Biakin hnung lama inkhai hil thep thup mai, a chhunga sazu ten bu an lo chhep tawh kha Pu Tlanmawia hovin kan han tuai fai a, kan han ti thar ve a tikhan Stonic Solfa khan kan han zir a, chumi pa chu chumi chu ni tih pawh kha a awm chuang lo a, euphonium kha niin ka hria ka ham kha, kha kha Tonic Solfa base angah khan kan hmang tawp mai a ni. Tichuan. Vawikhat phei chu kan hamna bul lawkah khan an rawn ding a, Temple Corps hovin thawhlehna hriatpuina an rawn ham kha kan ngaithla min rawn hmu lo tel ve ru an tia, keini kha kan zak lutuk a, ah kan standard kha insan hleih bawk an ni chu staff note nen mawi tak khan an rawn ham a, keini tonic solfa pali panga lek ham kha ah kan biru zak zak thin a ni tih te kha ka rilruah khan a la awm a. Marawh chu kha ngun lai theih tawp a kan lo ti ve te kha vawiin ni ah hian Pathianin mal a sawm a. Tichuan i chumi hnuah chuan tuna kan Chaltlang Corps Band Master Pu Dinpuia rawn awm kum kha ka hre ta lo va. 98 bawr vel a ni maithei. Tah khan a ni ho khan i chumi hmain Pu JK hovin UIP Hall ah sawn i staff notation camp te kha Kan nei tain ka hria tah khan i ben khan han tuai thar leh a, cornet te kha kan nei kha ania, rema nen sawn ning ka hria, cornet te kha ham hmasa pawl kha kan ni a, marawh chu Pu Dinpuia rawn awm a, ho kan tih tak tak khan i Pu Vanram Malsawma te nen Mala te ho nen hian keini chuan thangthar i kian tawh ang kan ti a tichuan i tawtawrawt tham kha ham chak a, la tel chak ve ngawih ngawih chung khan tawtawrawt indaih lohna nen thangthar te kian ta zawkin tikhan kan bansan ta a, amaherawh chu theihtawp khan kan la tel ve zel a, an solfa kem leh ben kemah te khan a eirawng bawl pawlah te khan kan la tawiawm zel ve a. Tichuan, chutiang chuan Chaltlang Corps-ah hian Band-ah hian kan lo tel ve tawh thin a ni tih te kha zaninah hian kan sawi ve a ni. Chaltlang Corps Band thalai tena Bandsman nih an hamna hmasa ber chu Sangkhat Zakua 80 bawr chho atangin a ni a. Chunglai chuan Major Saitluanga te hei ka u Vanal Siama boral tawh a, Duhkima tih te, Liantluanga te, Valbawia te, Kawkaw te ih tin khulaiah umm Pu Chuailova nau aw Chuailova nau te chung ho chu a hamtu khan nia khang lai khan Pu Kapkhawma hovin Tin, chutih laia kan CO fapa Ramdina tunah chuan ropuina a kaisang tawh a. Khang ho kha keini han hriat a bandsman hmasa an ni a. A hmasa ber ho kha chu pa ni chunga ham kha an nia. Pu Hendika te, Pu Ralzadanga te, Pu Zorama te, Pu Thuamte te ho. Pu Mangkunga te ho. Kha mi rawn thlak tu kha tuna thalai ho ka sawi kha an ni a. Thalai han tih ai mahin YP an la ni vek a ni khang lai chuan thalai an la tel lo va. Khang ho khan an keng rei ang reng khawp mai a. Sawm Major Vanlalrema te Chaltlang kawr atanga diak kawnah CEO nia a insawn hnu khan ben kha zuih chho tan ta a i ti mai ang. Chuan 82 vel thleng chuan ha mai thei 82 riat thum vel thleng. Pu Tlanmaw hian vuak khat vuak chan ve tih vel te sawi fo. Solfa kha kan la hre vak lo a, dika nen hi kan nuih deuh thin a, vuak chan ve tih vel awm te kha mak kan ti. Vuak na na chu vuak ni mai awm tak kha chan ve vuak tih te kha sawi a sawi mahse Solfa kha kan lo hre lo viau kha nia, chuta tang chuan kan hre chho tan kha ni ve hrim hrim a. Solfa hriatna hmanrua atang pawh atan pawh khan kan tawtawrawt ham kha tangkai khawp mai a. Chuan ka hriat chinah chuan pawn lamah chuan Eden thar kawrah kan kal a, Bawngkawn kawrah kan kal a, Lily veng kha la indang lo in ka hria, la indang lo ang. Eden tharah te mual inkhawm leh biakinah te kan zuk ham a, pali euphonium pathum trumpet pakhat aw trumpet pahnih ah Pu Zuian a pa ta pe a, Eden thara kan zuk kal phei chu an zuk ham a tichuan Pu Zuia chuan a rawn ham fuh hlei thei lo part pek kha khatiang vel kha kan nia slide trombone leh valve trombone kha chu kan hmang thiam lo ih staff a nih lo avang khan tonic a a ham dan tur chhinchhiah tur khan slide trombone chu chhinchhiah theih lo a min zirtirtu Pu Tlanmuai pawh kha chuti takin a tawtawrawt lamah thiam hran lo a tonic kha a ni mai ta a chutiang chuan bawngkawn kawr din chhoh tan tirh vel ah te pawh khuan kan zuk ham a mual inkhawm te pawh khan kan ham ve a ni. A part pawh kha a tam lo khawp mai. Euphonium tih pawh kha kan hre chuang lo, bass kha kan ti tawp a, bass leh air kha a ni deuh ber mai chu kan tawtawrawt hmanrua kha chutiang chu kan tawn ve chin chu ni deuh mai ang a tawtawrawt bikah chuan. Chaltlang kawra rimawi hrim hrim rawn seng lut hmasa ber tu a sul sutu ber chu Pu Hendrika kha ni berin ka hria. A tirah chuan ih phaiphuleng kha rawn ham thin a ni. Phaiphuleng kha ham a, ah tikhan inkhawm apiangah khan heng hriatpuina sawina hun angah te khan phaiphuleng kha rawn ham a, ani kha mi tawng tam lo, a taka thil ti thin, rimawi tum tawp mai chi kha a nia. Phaiphuleng mai kha a ni lo a, phenglawng te kha rawn ti ta a ni. Phenglawng phei kha chu Pu Keke kan tia Pu Kapkhuma nen khan vawikhat phei chu an tum dun a. Chuan accordion kha a nei bawk a, music ah khan tui em em a, chuan chumi hnua private anga mimal a tawtawrawt lei ta kha a nia, chu chu Chaltlang Kawrina tawtawrawt ih hmel mumal taka kan hmuh leh kan han khalh tanna vel kha chu Pu Hendrika a ni a, tin ani khan rimawiah khan ih zung a rawn kaih thuk ta tial tial a. A bik takin hei tuna Pu Arkea pa Pu Ralza danga nen khan Phaiphuleng hi kan ham thiam viau bawk a. Bazar Kawr Ras Memorial Hall kan tia tah khuan hla rem turin min tia Phaiphuleng ham dun ve ve kan nia. Mouthpiece si deuh thaw kha tia han ham kha chuan a lo mawi em em a, ri kha a kal ruai ruai mai a. Hetia Phaiphuleng a lawng a kan han ham ri khi ang lo a, khatianga mouthpiece ve ve kan han tia kan tih khan kan hla rem chu i mi siam te zawng i mi siam te zawng zawng sualin an tim e tih hla kha a solfa deuh mai hian thiam tak hian kan zu rem ve a, chutih lai chuan thiam pawh min ti ve viau a ni. Chu chu kei tawtawrawt ka ham lo va, Amaherawh chu tawtawrawt te hi i ropui ka ti a, chung vel chu kan han hman tan dan, Chaltlang kawra music lo luh tan chhoh dan chu a ni mai a. Chuan nichina kan sawi tak kha thalai hrim hrim kha chu i a din taka kha chu i Mumal taka kan din kha chu Sangha 71 puai se tan sang ho a, helai hall ah khan kan din kha a ni mai a, khawlai chal tlang liamah Zotui chungah khuan chal te tiang tian lek lek hi kan zuk la a, chhungah khuan var tui tlem kan thun a, kha kha kan chhit vek a, Torch Bearer Group Movement tih a nih avang khan meichher chhipawl tih kan nih avang khan tukverh kan khar a, khami kha kan chhi a, khiti lai Pu Zawna te in Pu Dohmingliana te in pui berah khian ih khami mau chang te kha kan zuk siam a tikhan khatianga bul tan chho kha kan nia, chumi hnu atang chuan Sangkhazuka 73 ah Chaltlang ka chhuahsan a, Kolasib ah kan kal tak avangin 1983 hma lam kha ka hria a hnu lam hi sawi tur ka nei ta vak lo a ni. Kan hriat te chu a rei ve ta deuh hlek a, a lo hlui deuh tawh nih pawn chu chu kan rawngbawlna awmah kan hriat tlangpui chun deuh mai. Hei tunah Pathianin hun tha min pe a, vawiin thlengin min kai hruai a. Hei tun tumah hianin Chaltlang Kawra ben naupang te te kan nih laia bena kan lo tel ve lai te rilru in an chhui let a sawi pawh a chak awm viau a, amaherawhchu thil chhinchhiah thlap thlap a dah emaw kum leh a hun leh ni Ziaka vawng te kan nih lem lo vangin tia rilru a hriatna atang han sawi mai kha a ni mai dawn a. Amaherawh chu ka ngaihhlut leh pawimawh ka tih zawk chu a hun laia Pathian ina kan Chaltlang Corps UAP ben te pawh ni mah zawk ang kha ang min lo hman ve te leh rawngbawlna kan lo tel ve na han sawi theihna remchang han neih hi he lawm ka ti ngai hlu khawp mai a. Khatih hun lai khanin E tawtawrawt kha tonic solfa vek a ham tel a nia, Pu Kapkhuma hi min zirtirtu leh min hruaitu a nia, ani kha chu puitling tawh sa, patling tawh tak a ni a, nau fate en tak tak a min enin keini thian ho, unau ho kawra a inkawm rual deuh ho hi min ho khawm a, tichuan thahnem ngai takin mi kha zirtir a min kaihruai a, keini ho kan lo tui tlang bawk a, He khang hun laia ka thiante ho kha hei ropuina kaisang tan lo ni deuh fur mai a, tunah pahnih emaw deuh chauh kan ni tawhin ka hria, midang hi van koh nan lo chhang tawh hlawm a, lunglen thlak khawp mai lunglen zawnga han ngaihtuah pawhin khang hun lai khan kan Salvation Army bikah Central Division tih kha ania Territory han tih a, hetiang zawnga sawi tel a ni lem lo a, khatih lai khanin UAP Ben ang phei chu keini Chaltlang chauh kha neitu a nei chhun kha kan nia, kan hotute kan DC Major Saidawla hun lai te ania, ni pawh khan min hlut pui khawp mai a, mi a chawimawi thiam a. A ni, kan DC pah ber khan min ti phur em em bawk a, tichuan kawrah kan sio ten min phur pui bawk nen that takin ben rawngbawlna kha kan kalpui ve a ni. Kawr chhungah ben chauh pawh kha ni lo kha tih lai khan ben and timbrel kha kan nei thei thin a, kut khuang nena ben live music a ti thin te kha kan lo ni ve bawk a. Tin, kawr dangah kan ham chhuak ve zauh zauh thin a, ka rilruina la hriat reng pakhat hlu ka tih deuh chu Central Division UAP Rally hi Tachhip kawrah kan nei a, chu chuan naupang te te kan la nia, chumi tum chuanin Headquarter lam hotute khan UAP Rally te ni UAP Ben nei chhun in ni bawk a tiin inkhawmpui hma rally hma a lo cham chilh tur khan min lo va tir phei a ni, Chaltlang UAP Ben te kha kar khat dawn zet mai kha kan lo va cham hmasa nghe nghe a, chu chuan UAP rally Ben te nen khan kan hmang ve a ni. Tin chung bakah chuan hei Lungdaiah te ah Sentlangah tih te Sihphirah Kawr chhung Aizawl chhung bakah khanin rawngbawlna te nei khan kan kal chhuak ve thin a, then phei kha chuan kan tawtawrawt hei tuna euphonium kan tih ang kha bass ah kan hmang thin a, khang pawh kha kan zo tha thum vak lo a ni. Tin Easter programme vela leh Christmas dawn vel angah te pawh Tawtawrawt pangti lum nei lem lo han kuah te kha kan infiam nan kha kan hmang thin a, tawtawrawt zo tha thum lo deuh te kha then te kha chu kan nia, a hlimawm deuh deuh te pawh sawi tur a tam mai a. Thil pakhat hei slide trombone hi kan nei thin bawk a, Tuman kan thiam lem lo a, kan thianpa Koko a, ah nang hei hi chang rawh kan tia, ani khan an chang ve thin a, eh a ban phak tawk tawk kha pawt tawlh kha ni mai a, a ri kha kha tih hun lai khan record awm ta sela a mawi lo viau mai thei mahse khang huna kan hla play thin ho kha heng hla pangngai hla lar ah zaipawl hla te leh Kohhran hla bupui a awm thin ang ho hi kan ham ve thin avang khan mi hriat te lo nia. Kan thiam loh ang ang khan mi thinlung kha khawih viau zel a, chuti ang chuanin kan lo tel ve nawk nawk a, radio ah te kan record ve bawk a, radio ah pawh a mawi vak lo, Sound mixing te leh khatiang vel te kha mumal te kha kan la hre lo a, amaherawh chu a nih ang ang kha chuanin mi thinlungah khan thu a lo sawi viau ve zel a. Tun hnua kan ngaihtuah let hian tun nena khaikhin phei chuan a class chu sang lo khawp mai a, uniform pawh kan nei tha em em lo. Hemi kan Salvation Army nuho pawnfen tlang ang chi hi. Uniform ang deuhah hian dar a bah tur hi kan nei thin a, chung chu kan awrh a, tikhan ben leh timrel te, ben hlang te pawhin rawngbawlna kha thei ang ang khan kan lo kalpui ve thin a, khatih hun laia min kaihruaitu Pu Kapkhuma pawizah na chibai buk hi phu hle ka hria a, naupang chhia, naupang te te min kawi khawmin tin chu hun a lo kal deuh hret a, staff notation te a lo rik tak vuai vuaiah khanin Pu Ar Chhuanvawra, Dawrpui CSM, Dawrpui Vengthar Corps CSM retire ta hianin Chaltlangah tat kawng vengah khianin min rawn camp pui a, kar khat vel zet mi inruakah tah chuan camp te kha kan nei a. Staff notation pawh kha bul han tan feih feih chu nia, amaherawh chu chhunzawm lutuk theih kha a ni lova, zirlai te kan nia, tleirawl chho te kha kan lo ni Ta bawk nen thil kha duh angin a kalpui lutuk theih lo va, tin hei Pu Joseph Vaikhuma hianin a ni ho khan Pu Bawia te leh mi dang dang te kaihhruaina in Bazar Corps-ah ben workshop training tih ang chi te kha an huai hawt a, khangah te pawh khanin kan tel ve thin a. Marawh chu ben neih hi thil awl ai ni lo va, hmanrua An lo changkang zel te lo ngai a, tin mihring indaih deuh te pawh a lo ngai a, kawra thut chilh deuh chawt tu a ham thei kan awm loh hi chuan ṭiavai leh han theih loh mai hi thil awl tak hi ni ve a, ṭhalai rual deuh nih chuan kal darh hun te a lo awm ve a, khang velah khanin duh angin thil a tih tak tak zui hleih theih lo va, amaherawh chu a hun chhung hrim hrimah chuanin rawngbawlna kha kan kalpui ṭha ve viau a ni. Chaltlanga kan siau Major Vanlalrema te rawn awm lai vel te phei kha chuan an fapa Ardia kha tunah chuan hei vankohna chhang tawh a, ani ani te nen kan ham ho a, an pem leh tur kan thlah te phei chu ham chhuak thei kan awm lo, tawtawrawt a thlah ve ti lo chuan tumah kan ham hlei thei lo a, kan tap zo hi ni vek mai a. Marawh chu tun hnua ngaihtuah hian khang te hlei hlei kha a lo hlum ang e, a ri lam chu a mawi lo a nih pawhin khang hun laia ben tangkai ve zia leh kan phak tawka kan lo beih ve na te a hlut ve zia kha ngaihtuah let hianin ropui ka ti ve a, lunglen thlak te pawh ka ti a, van koh nan lo chhang deuh vek tawh kan thian te ho khang ang kha Chaltlang kawr ben han tih ve chhungah A ka lo tel ve na chin a kha chu ni mai a, kha tih lai khanin staff notation kha ni lem lo a, tonic a a bass leh a air alto a tenor tih anga part pali ham mai kha kan nia, Pu Kapkhuma kha a air a mal tan mai a, keini ho khan kan tlin lutuk thin lo a, Vanlal chhunga hianin alto kan tia ham ve mai a, chuan euphonium kha kan lo neih tam deuh anih vang khan a base ah khan kan tel tlangpui hlawm a, Ramdina hianin cornet a alto kha vanal chhunga nen an ham dun thin a, kei leh Chhana te Duhkima Siama te khanin a base kan ham thin a, chuan Thlamuanpuia Pu Kapkhuma nau hi Khuangpu ah Hei kan hmang tlangpui a, amaherawh chuan ni kha hmun dang atanga rawn awm te an lo nih deuh thin avang khanin theih loh tum te a nei a, chang chuanin Kawkaw hi Khuangpu-ah te pawh kan hmang thin bawk a, Valbuia te, Liantluanga te hetiang khan an ti ve nawk nawk a, han tawtawrawt ten min daih thin lo deuh a, tin a tui tak tak chin tan lo kha chuan tel reng te pawh a lo har a, ah. A member nghet deuh a chu tuna hming kan sawi deuh ho kha kan ni a, midang te pawh rawn tel ve thin an awm ve nual tho a, marawh chu sawi deuh khan hmanrua te kan lo in chankim vek lo a, kan lo in daih chiah lo a, tin an chhungkaw lam te leh khawsakna leh dinhmun ten a lo zir lo vanga rawn tel zui ta lo te pawh kha an ni ve bawk a, ang kha tlangpuia kan dinhmun chu nia. SD khawnna te leh thil dangah te pawh rawngbawlna dangah ben te pawh kha min hmang tangkai ve viau thin a ni, kan phur ve em em a, Easter programme ah te Christmas carol leh tiang thil han tih velah khan keimahni lam kha chu chhuanawm tak chu ni lo mah ila a hun lai na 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 kha chuan YP ben nei chhun te kan lo ni bawk a, tin kawr pawhin kha lo kha nei chuang lo va, rawngbawlna khan theihtawp chuin Ke kan lo pen ve thin a ni. Chu chu tawi te a kan tar lan duh ni mai sela tha awm e. Kim chang lutuk hlei thei lo ka hriatna atanga kan hriat theih tlangpui deuh chu a ni mai e. Tichin kha duh tawk mai ang ka lawm e.